Tharau phu balak na mizo ton friat ziak tu moya linex akum le ni te chu chiang takin la hre mai la ka soi don lova engma hi atak ka mang don lova milo hre thiam mai don nia he thu lo ngai thla tu then khat chuan kan la hre chuak ve thei ome khuwa chuan pakho sa thei ve tak mai engemoti ni khuwa po a do sa na thu pachin deuh ngat thin hi anu pui le afa tenen anom ve a an fapa chu lal hriat puya ania tlangwal fel le pangai tak rui thei thila filim khotlang le ko sana po mi tangkai takania ma se van duai thak takin hun engemoti tangkhan mi a alo chang zota ani tlangwal fel tak ni thin hriat puya chu ina atom im renga hlau reng rengin huna manga pona reng renga chuak ngam to lo ani then khat chuan hetia a ringot chan hi abial nuina boral san thut wang ani e antia then khate ro chuan abial nu tharawin ati boi thin jok ani anti ve thunga a chan chu engpo ni se aboro zia ti chiang tu mai ani jok ani a ta zual chang phei chuan ka du lo ka ngam lo min tin to su tina awel roi thina mule malpo anei meu to lova aboro zual tel mai ani Doktor thiam tak tak tele ril rulama zirna sang tak tak nei te po panin an ron ve thin boka ma se a tha thei chuang mi lo maya chu tiang reng renga hun le ni thiar chuan kuma vei ta hial ani ma omi tual thi thu chuan kan khuwa kholian lo ve tak chu adeng chuak chiang hle maya ma omi chu an chen na ina muhluma mu ania lung phu chola ngai ani athi dana ngai that lo na engma achung ten an nei lo boka postmortem po nilovin vuiliam ania chu tiang ania wang chuan soizui le ngai ven po a hlo zui lem lo ani veng nula fel le mel po thapa ngai ve takania apa hian anaw sen lai na boral sana anu howa khosa ania hei wang hinge ain ngai tlom thein azia zoi thin hle ani a boral chungchanga po mi te khongai an hlo zual hle ani voi khat chu hriat puya soi ni om tak thilmak ang reng tak thuleng a oma zan kamu thil dona piangin ma omi tharau kha kabula alo kala min beya ka ngonga te rekin soiro i soi chu avek lo chuan i thi don ti in min vau zia thina min soi sa thep zelani ti in he thu hi a tak tak ma dewa a soi ni omin an soya ngai tuana ati thui thei hle ani chu tiang thu aron dar chiam mai chu amaka a soi hun lai chuan mi puin lo hria sala chuan ti dan te po a omma na tiang a rin thu le ngai ruat na kan lo zam koi lai chuan thumak tak mai leng le ta a then khat te chuan ka rin ril ruk chi ani an ti ru le supanga then khat te ro chuan mak an ti hle thung don ani lo hriat puyan nu le pa te chuan an veng ko hran le oima hruai tu te ko khomin an fa pa nei chun hriat in puan na chungai thla a hriat pui ve turin an ti ani in chunga chuan an mi som te chu an om thap to a an fa pa mi a hriat pui po chu a fai de uvuka mi a po a ang le to lawa an mi som te la an bang bawa enge an ti ber tur an hrehlom box si lawa hriat puya chungchang chu ani ring tho ma sela thil chu amak vel vek ani hriat puya chu atong chuak ta a mak ang reng takin tong pa ngai fia fel tak le in thla hrun mel tak si chuan a thu soi tur chu a soi tan ta a an in leng te chuan mak ti mel taka en ho chung chuan an thu thual thap mai boka hriat a chuan opa ngai si ma se khur deuh lek lek si chuan a thian nu ma omi a tha dan chan chin chu a soi tan ta ani chutia a in puan tak na chan po ma omi tharau chuan zan tin mai ati buaya a in puan lo chuan a tha tur thu a soi fo thin wang ania ati boka a thil sual ti lian tak mai chu atira chuan a thup bo mai thei a in ring hle a ma se ama nge in a soi thil sual eng anga ruk po in ti ila thup thei an chuang lo pathian hian a phal lo ani ti hi ka ring tlat to ani ti in hruai tu ho hnen a po chuan a soi bok ani
chutia in puan hnu chuan kan veng hruai tu te chuan a bo zui zel dan tur chuan rel zuia police omna hnai ber khua pana hriatir hmasak ber chu a ṭul ani tih pawh an hria hriat a pawh a thil tih sual a puan tak awang nge a pangai leh sawt viau tawh a mahse a thil lo tih sual tawh chuan ala delh rit hle tih erawh ala hriat thei ani chutiang boruak chu anih vel nuai lai chuan thudeng khawng tak kan hre zui leh ta thut mai a chu thu chuan khawtlang a bara khaih hle mai ani hriat pui soidanin ka ron soi ve tawh mai dawn ani in rin ni tu ka nia khua pawh a tha hle nge a nileng thaka ina om chu pei loin chon ho her hreta dai vela savai ve mai tumin ka chuaka ka va kwal fe hnu chuan thlan muala chuan ka chawla eng ka ngai tu aneu newa engin nge min molte reng pawh ka hrelo ma omi thlana kala ngai dam dil chu tul tlata hriat na ka nei ani ka thil ti sual rap thlak tak mai hi ka thei ngil ngot thei bik si lowa ma omi thlan chu ala vung thara abula chuan dingin ngai dam dil chuan ka phun supa chuti lai chuan khoi tang lo chuak nge nau sen za ema annui hek ang mai hi alo ri chuak ta phut maya ka thil soi chu ka top chota ka in rim chian ma chuan ifa pa point anui zat hle che ani ti in ma omi o chi mai chuan ron ti le ta a soi zo chuan ani po chu za em hian anui vele tu chiam mai ni ka hlau lu tuk chu engtin nge ka om chi ka hrelo rei lo deuh chung chu ni kho hrelovin ka om ni chuan ka hria ka har fim deuh hnu chuan man hmo takin in lam ka pan ta ngala chutia in lam pana ka holai po chuan min zui tu om ang mai hian ka hria engma chu ka hmu chuang lova ka beng bula te chuan an phun ris le sur thina ka hlawa ka khua hi sikme sahle ni in ka hria khati lai khan pangtilum ka nei po ka in ring lo hial zo ka ni in ka thlan chuan thei ang top kho ka in thup ka tuma atira chuan ka nu le pa te point min hre mai lowa ma se ma omi tharau chuan min chen chil ve tlat to ti ka hriat chuan min del rit em mai si a kar lawa ka nung chang dang lam chu min hre ta thuai thowa a chan ero min zo point ka hril du chuang lawa an mang angin an bei dong hle ni in ka hria a omi thla chu min ti buaina satel tela I thi ve don ti ringot hi a soinon renga zana ka muthil don che te hian aron in lara min ti thaya min reka min soi sa chiam thina kanun na ero ala zu ave zel zong ani hi tang le ka muhil ka than har te hian ka chunga no te sen hi alo thule wang thina min en kora ka hmaya te min liak kwa le vak thina chutiang ka ni zantin ta ka chuan a chan ka hril du si lo ka chung te chuan mi a ram huai ti buaya min ngai ta a tong trai na chu mi chi sang le kan ko ran hruai tu te point min nei sak fo thina ma se om zia om chuang ngai lo ani min mi a ang chia min ngaya amak ka tilwa poi ka ti hek lo kanun chuan om ze nei lawin ka hria thil reng chu engma lo ang mai hian ka hmuwa eng main min ti hlim thei hek lo nung reng chung si hian ka thi hi ani ber mai karil ru ero afim veka mi tele ka chung te ngei point mi a min ngai vek to ti te po ka hre vek ani mi a anga om kha poi ti na la ka nei to hek lo kanun chu a hre om em a thi mai te chu ka duwa ma se ka in ti hlum ngam thlot si lova kamang ang tak zet ani chung chu tiang chuan ka lo tuar to a ma se chu tiang ringot chu ni thein ka hrelowa voi tam tak pathian hena tong train ka sual chu ka puang thina ma se om zia nei ngai lo a ai ti dan tha ka hre chuang lowa pathian au chu ka thul chuang hek lo voi khat chu mi zong hria ta in puan hi thul ni in ka hretlat maya chu mi hnu po chuan voi tam tak in puan chu ka tum fowa ka thul le fo thin bok ani a hun ton le zel tur ka ngai tu in ka tuar ngam to bok si lova ka khwai sen na zong som khomin heti hi kan thleng ta ani ka thil ti suala ani min ngai dam lo ma sela
pathian chuan min ngai dam hram ro se nuah hian hriat pui chu police lama hlan tura ti ania khuwa police post a awm ve lo awangin ni hnih khat lai mai police lo thlen hun chu ngha ngai dawn ani chumi awang chuan kalkhawm ho te chuan an thu hriat mak le rap thlak tak mai chu police ho lo thlen hma chuan puan zar lo tur an tia aruk thei ang berin police lam hriat tir tur pawh chuan mi an in tir ta ani hetiang hian thu chu rel bok ma sela khuwa chuan a thang dar na sa hle a ma se a hra chiang tura an rin ten engma an soi du tlat si lo awang chuan tu man alang chuan an soi chuak ngam chuang lo a chutiang thil a thlen tuk zan loka chuan hriat pui boral thu chuan khuwa chu adeng chuak le ta a zan lai pel to a hriat pui tin atanga trapri roi awang chuan a hria piang chuan tlan khom ta nga la hriat pui chu ama room chunga chuan in ok hluma hmu ania a room chung vel te chu chin le vak ang mai hian a hnok nuai mai a ama hriat pui la chu soi sak hrep ang mai hian a taksa hmun tin mai chu a pemin a duk khle thluah mai a thlabar mit meng tak chung chuan a thimeng kur mai bok si a mei chia le doi zep deuh tan chuan a rap om hle thei ome lama hla sia police lam lo thlen nga chu tha ti viau ma sela chutia ruang chu lak thlak lo da ringot chu ti chi nin an ngai lova hriat pui ruang chu an la thata ani hriat pui chuan thuziak tam fe mai lo hnut chia chu thu ero a chung te le mitlem te chawin an hria a police hnen an hlan tel bok nge ani then khat chuan a thuziak chu a sual puan na ni in ma omia tha dan chan chin kim chang taka aziak na ni nan soya thu chiang takero kan hreve talowa ma omi a tha chan ber chu a fa pai tak wang ni nan soya ni thil theng vel le hriat pui dang lam dan vela chuan ma omi chuan hriat pui fa pai ngai ni chuan alanga a tha chan taka niam ti chu hriat ni ma su sela mi te soidan ber chu ania poi tak a khoi hnuwa a thup bo tumin a ai poi a khoi zui le ta sia ama nun na hialin a tor pha ta ani mi te chuan ma omi tharau chuan phuba ala ni nge in an ngai ani thu chiang faka hriat ni lo ma se ma omi a tha dan a soi te po ap om le min ron thak tak hriat tur a oma ma se hetilam hi a hun lai khan a chung te point soi sak lo hram turin an khomi te kha an ngen top ania chu wangin heiero a hria te tan kan thuruk top khok ni mai ro se